với nó cần mua viên lệ tur chu the lake ti cùng sáng ni som ni panhian ti chuak kha ni Thailand ta kho pakata chuan lo nei tu pakhat chuan zana dil havak lawa sanghama na tuma a thenom te po chuan ro suna sata wanga utok ron chuak te chuan lo man ve bok a hnu loka ramsa tui makle lian tak hian va hmuwa chu thil tui chu ron che bok chuti lai chuan an hriat loin thil mak tak hian a ron pan mek ani chulai mun chho sanan tum lai chuan thomak tak an hria monster lian tak chu an ma ron in larin ring takin a ron khram bok an ni ho chuan an lo hlau hlea lo nei tu pa nu pui po chuan an au chu lo hriain en fia turin luilam chu pan veya ma se tu man lo om to lowa apa sal rain ko thak ba ka va mu to lo huna liam le nu chuan local police ta chuan chu thil thleng chuan ron khveya detective experience nga tak jem sa chuan a hmun vel chu ron en fiin chu case mak tak chu la a an rong charte hanen fia chuan ramsalian tak lo chuan chu tiangan soi sak the ring lowa abul dila tang chuan chu ramsa chu aput bole thin ani ring bok chu ti lai chuan abul hnaya farm pakhata mechanau pang pakhat mei chu aunau pa kenanen dil pakhat kianga hian an lo kala ma se thil danglam tak hi va muin ramsalian tak ke hnia ka ni du mel hle chu mai ba ka mechanau pang chuan thil tui lian tak ka va mu veya chu thil chu in lama pan puita ni kenana lo mu chuan ti tha lo ti hleya chu thil tui lian tak chu chomhe siam china tumani ma sen uli ni chuan chu thil chu pai turina lo tia thil hawam taka ron pian chua hlau wang ani chu wang chuan mei chu thinrim takina tlan chuaka chu thil tui lian tak chu dil lam vapan pui le in a ron ke hun chu nga ka ma se chu ti lai chuan monster pakhat hian a ron pan le meka tui chunga sanga te chu ron se phei mi bok chu ti lai chuan li ni le unau pa chuan an no pang ber chuan ron zonga ma sen hu thei mai lo anu dewa dil kaman va thlen chuan an nau thil than khat chu dilan va hmuwa kena chu man mo taka dila chuan tlan thlain anau chu awa ma se li ni chuan thil diklo om ti lo hrein a unau pa chu engemaw hian anung lama tanga ron be ngala vanai thlak takin kena chu tuipona chuan a tlan chuak thei hlawa ma se monster chuan ron zuin chulai vela lo nei tu te chu be mi bok an thei topin an tlan chedara ma se chu monster chu che ran ema wangin aron phale zela amna piang chu that mi bok kena te unau chu hoiletin midanga se hlum lai chu hlau takin an thlira monster chuan aron kham khum bok vanai thlak takin kena te unau chuan tlan che thei hlawa nim sang tak tak om na mun hi vatlengin nim phena chuan an bi ruwa monster chuan lo nei tu te chu be chun som zel bok voile khata kena hliam chu ron na thuta monster thil muang te chu ron hu bok lini chuan a unau pa chu tlan chet pui zela anu akong pui lian hi va po thei hlawin motor lo tlan chuan lo phar dinga an pani chuan truck nunga chuan lonin chumun hlawom tak chuan tlan bo san thei ta ni ma sian thil hriat lo chu monster chuan mi hring te pe chu la top san lowa abul hnai kho pui chu lo pan mek ani chuti lai chuan li ni le aunau pa chuan hospital an lo va thleng ve chia doctor chuan an hliam te chu lo en kol zung bok police captain po chuan thil thlen dan chan chin chu lo khave towa dam chuak li ni te unau chu va mungalin li ni chuan thil thlen dan le monster hlawom takin lo nei tu te be dan chu lo khila ma se li ni thu soi te chu captain chuan oi harati hleya engma thleng lo wang mai in police station lampan chuan let le ta ni ma sen hriat loin monster chuan khopui chung chu lo lut towa mi hring te chu a chatui berang me pelin mi pui thlabar chu ko thleran tlan dar nuai bok chu thil thleng chu detective chem support chuan lo khave toin thil thlen na mun chu man mo takin a pan ngala ma sen tlai lutuk to ruang tam tak ko thlera chuan lo let nuai to ni thlantur dang an nei lo wangin police department chuan monster om thu chuan pom tange ngeya monster chuan mi hring te be zowa abul hnaya luivel chu put bona na mangle thin ni in an ho tu pa chuan a hria a ho te chu team ne in thren tur a hrilin eng thil po chan ngai don se monster chuan man nge ya ngai thu a hril bok
Detective James a team ten an chua don lai chuan news thalo dang an ron hrilbel lea James chu abul hnai high school a chuan vakal ngalin fanunung chang thalo tak pamia nei lo nia an school a chuan buana khang khang a siam thina ni a fanu chu motor a lu tirin police dang tem na chuan pan ve ta ni chuti lai chuan lini chuan a unau pa ni ko khelawa chu lo puya kena chuan mumang rap thlak tak nein amumanga chuan monster nen khan an lo in beya be sei lo tak main kena chuan har hlola aunau nu chuan be sina thara nei le pha bok ma se monster in a hliam na wang khan kena chuan a tong thei to lo te khe thuaya chu mai ba ka lini chuan a unau pa nung chang chu dang tar reu hian a hria kena chu in ngai tu muk tak ang hian a thina ni kena taksa po chu ron dang lam tana a hliam atang chuan thil hnang hi ron chuakin chu mai ba ka monster nen chuan regulama inzawmna mak tak an nei tana monster in lo nei tu te beilai te kha monster mi ta tanga hmu ve ang mai na hmu bok kena chu pon lama man mo taka vatlan chuakin paper a chuan thila vasiaka monster romna hriat thu a unau nu chu khilta ni chuti lai chuan police captain le ho te chuan monster chuan lo zong meka an be sei lo tak mai in linin man mo taka ron pan mek chuan hmuwa a unau pa in monster romna hriat thei thu chu ron khilin omna huna hruai tur thu a khil bok police te chuan lini unau pa chuan zuita kena chuan veng mor lam hun pakata hian ava hruaya abul hnaya in pakata chuan monster chu ti hre thein police te chu ko hmuta ni police te chuan an bomin monster omna chuan voma ma se monster chu ti hlum zo loin a thin rim zual sawa police te chu ron be phein ranung ang mai na pai leng zung bok an hua monster chuan hual theya an man ron nei khang chuan voin an len chuan an ok bok mase maktak main monster an han fuk ron chuan kena po chuan na lo ti veya aunau nu chuan kena le monster chu engtine motak an inzom ti kha thiamin police te lampan chuan a kalvata monster chu sei sa to lo tur angenin aunau paina thi pha mai tur thu a soibok police captain in monster ang chin kena chuan a vesel ti hriat chuan thlantur dang nei loin monster chu atrak chunga khunga mipui thinrim laka tanga monster chu veng turin a ho te chu hrilbok mase mipui te chuan monster nungdama chu chuan tumlo hleya police ho chu hualin monster tha chuan ngiata kena din mun chu der thong hle chuti lai chuan James chuan a detective team te chu lo va po ve to a monster tuilian tak khan va hmu ve le bok chu mai ba ka detective chuan hniak lian tak ava hmutela om zia chu monster kha om hla lo ti na ni an hmalak dan turan ngai tu lai chuan officer pakhat chuan monster peina laka tanga dam chu pakhat an hmu thu a ron hrila chuno pangchu kena nau meichia bota kha lo ni James chuan monster tui bul hnaya khale chena lo la dam kho chuk thei chu makati hleya akara chuan let lein afanu chu anung changa wang chuan a zilpa bok chuti lai chuan officer te chuan thil mak tak luya chuan an lo hmuwa an thil hmu chu monster lian tak building tiat tur he lo ni kena po chuan pon lama silai pok thom chu hria man mo tak chuan va chuakin kara thi sen tam tak lo bua chu va hmuwa va nei thlak takin dam chuk pakhat tang chunga bir ro va hmuwa ma sen in biak main detective chuan melian tak he va hmuwa lake monster lian tak chu motor hnung lama tang chuan ron in larin James zo hlau thong takin a bir ruwa ma se fanu chu akar chunga chuan ala rang ti kha chuakin biak hlatna hmangina fanu chu monster local mek laka tanga bir ruwat tur chuan a hrila chuti lai chuan kar chunga monster tui chu ron chetranin monster po chuan a tui omna lam chu pan zel bok a hnu loka monster chuan kar tu vertang chuan ava bia pa min monster lo hmu chuan lau thong takin a tre chula monster po chuan a tui chu kar chunga chuan a om ti kha chuakin a tui chu lak let le nge atumani kar chunga mi te chuan lau thong hleya Jameson a fanu din hun hlawam taka ding ti hriat chuan man mo takin monster chu silai na vakapa ma se chu chuan monster chu te thin rim zualin a me chuan detective chu lo hlap thluwa jega chu tol letin tuya chuan a tlaluta officer dang pakhatin a lo hmu chuan
a thian pa chu chan him tumin oxygen tank chu la chuaka monster po chuan kara tuilam chu pan vele bok a hnu loka monster chuan kar chu bei lein kar dar thalang chu te ke theya a chunga mi te chu hlau thong takin an lo tre chul bok vanei thlak takin monster na tha ma kha chuan officer khan oxygen tank ka va pum pheya a hnu a silai chuan kapin na takin oxygen bur chu puaka mase maktak main monster chuan hliamna engma lo nei pha lowa thinrim taka ron khram khumin officer chu tlan cheta ni chu vele monster chuan kar lam chu boi pui leya kar kong khar chu pot phong thein a chunga tui chu la theita aka chuan da in na kalpui ta ni pamina lo mu chuan kara tanga tlan chuwat chu tuma mase pona va chu chuan monster khan a ron chu hun a lo lang hak reng lo ni monster chuan va pan hnain akut lian tak chuan avan em beta ring takin a kham khum bok Jameson a lo mu chuan tuya tang chuan man mo takin a ron chuaka a fanei chun chu ron chan him tumin abul naya oxygen tank chu ka veleya monster bula chuan na taka puak lein monster po chuan a fanu chu thla pha mase monster chuan detective lam chu pan velein nai taka va kham khuma mase detective chu that ngal mai loin monster chuan hlataka monster dangna tur thom chu kha theya James chu kalsanin man mo takin khopui lam chu pan ta ni chu vele James chuan a fanu chu va pan vata chu huna tang chuan pomsonin hospital nai ber lama pan puya mase hospital an thlen thei ma chuan James chuan a fanu hliama tang chuan thisina chukna sa hle ti kha chuaka a hnu loka fanu chu thizuin rilguna takina trap ta ni chu ti lai chuan mi pui hoin monster than tum chu police chuan an lo la veng ve meka kina nun na chuan ven him pa wang ani ma sen hriat loin a alien da isok monster tangin anom na chu ron pan mek ani relo ta hnuwa monster chuan anom na hmun chu ron thleng theya rala tang chuan ring taka ron kham khumin mi pui ho chuan an din hmuna hlawom hle tian kha chuaka building tiat monster chu an bulloka logom toin hlau thong takin an tlan dar ta ni mase monster chuan mi hring te chu ron nang chik man thoin monster dang khram na lam chu song kuala anua monster chuan mi pui tam tak bas chunga hian hual betin uluk takin azuk en chianga bas atang te chu an lo tre chul to bok mase maktak main chung mi hring te chu beita lo chuan chu bas chu monster chuan a kalsana monster dang chan chu chau chu ngai tu ani athil tumber chu bas chunga kopol te chuan lo kha thiamin monster chu mi hring te tina tura lo kala ni lo tian kha chuaka an pan hi chuan police te omna lam chu pan halin an ho tu pa chu monster lo kal chan chuan va khila captain chuan monster an lo man chu an ti lo top tura ni ti kha thiamin a ho te chuan monster man kal san tur chuan a khila monster lian tak po chuan anom na chu ron thleng trap to bok chu ti lai chuan mi pui te chuan man mo takin bas laman lo pan khoma chu mun chu tlan po san va tan tumani ma second at chuan anat na kai le a hliam te wangin aunau nu rol chuan ina ho thei to don lo ti kha thiama chu thila wang chuan monster an tan tirna lam chu va panin lini chuan a ron sui ve vata aunau pa chu kal lo turin a ron ngen bok ma second at chu ron in herin aunau nu chu top na na kuwa anua chuan kalsanin monster an da na kar chunga chuan a luta anu loka monster tang kham thom chu monster pakhat jok po chuan ron khelain kar lam chu ron pana mi pui hoin mun himan thlen man theinan kina chuan monster chu lo chai boya kar chu khalin monster romna chu tlan pel pheya monster po chuan lo sui ve ngalin mi pui chen na hmuna tanga monster chu chai chua tumani vanei thlak takin athil tum chu ti hlo thlinga monster chu khopui pon da ya khal chuakin mi pui te chu chan him ta ni atuk zinga chuan civilian dam chuk te chu pasatang chuan an ron chuka lini po chuan a unau nu bo to mo ti chu mulein hlim takina vakua masian thil hriat lo chu detective James sakha afanu thina wangin thinrim na le phubalak du nai na khata mei chano pang chuan monster tenen khan in kung kaina engemaw tak an ne ring bok mase police officer chuan monster chanchin chui to lo turin James chu hrila monster rom thu chu mitam zokin an hriat pun sela du lo wangani mase James chuan a hna chu ban san phain afanuina thi pha wang khan monster chunga chuan phubalak nge ye tumani
se monster le li ni unau pa chu mi hring te omna tang chuan an bom makamoti mai tur ani thung kum nga liam le nu chuan James chu sam te lo truakin au pat mel fe to hleya li ni unau nu po chu teenager lo ni toin ama ang bokin lui kambor vela chuna la kalzia thina ma se khriat loin zui tu lo nei renga detective bangta James Khan a chevel chu engtiklai pon alo en thareng thina ni zan khat chu James chuan a bul nai luya kal chuwa en thlalein aran vul pakhat nen chuan an lo om duna James po chuan thil diklawa om ti kha thiam wata monster lian tak hi tu atang chuan ron chuakin aran ron ken chu monster chuan a eisaka chu mai ba kha me chanau pang nen chuan in thian tha le in nel tak an ni du mel hle chu thilawang chuan James chuan naupang chu ina vakal silin afanu thina mo phurtua vapua ma se tong laklo lai chuan monster pakhathi ron chuang chuak thutin thatumina ron be ngala ma se James chuan amita taklo hliau man hlawin monster chuan a paison ta ni James po chu ron tho chuak le vatin abom lo kam sa chu met puaka achan thazo ka tran phain monster chuna turin leya tluwa Jameson thatuma tin lai chuan me chanau pang mitalungai na chu hmuwa a aya lian dai monster choron thleng vele bok aphu balak na chuan midangati na don mai baka afanu choron kirpha don lo ti kha thiabin monster hliam nu na chu zu sakta beidong takin leya chuan a thuta ni maktak main aphu balak na chu chunzom talo chuan chung monster maktak chanchin chu zirchian a tumta a thil tuma wang chuan mei chuan ramhnoi pakhata hian va hruain apiat lang vel chu vazir chiang turin atia ma se khriat loin mei po chuan a unau pa ang che khan natna maktak alo nei ve rang towa ataksa chu ko chunglam atangin mung changin in thak tan mek bok chuti lai chuan James zutlanga puk chunga chuan alo luta film khur tak chuan lut thuk zelin thisen kai thop no pakhat lini unau pa korni ngei tu chawa hmubok a hnuloka James chuan puk chunga eng om chawa hmuwa manlai temple niom tak hilo omin chulai mun chu pathian biak nan an lamang rang thina ni mel hle chulai mun chu en chiang zelin bangte chu monster lemzia kin alo khata manlai mi te khan monster chu pathian angin an lo betrina ni mel hle Jameson uluk taka en kual lai chuan engemaw hian a hnunglama thoma ron siama a han hoile chuan monster lian tak hian alo thlir rang to ti chuan a movie chu top ta ni